fangning ite room omna zone na hmu chuan a chum dot dota an ron hong ta sham ma se arin lo lam deuin thila thlenga fangning chuan Mr. Yang thil tum ang chuan alo che tir lo na sa building atanga anin zui chwa hnu chuan fangning chu apumna in a che chang lok theilowa lingrui chuan damdo in a kalpui tum ma se meeting poimo takan nei dona wangin chulam pan chuan a in thla tir ta zoka nuam sam lo chung chuan meeting chu nei puin apum chu na viau ma se a thup sham shama an meeting borak ti chha chu atum lo bur bok midanga thla fel vek nu chuan insum thei to lawin a thutung ta ringota chutia a umlai chuan a hma a lingrui chu lo kalin damdoi a le sak ho chu a ron pe a alo la ho san lo ti a sha chuan fangningi po chu a hlim ve hle lingrui chuan damdoi lo pe ka du wanga nga ka ni thu soin kal le ngal mai chu atuma fangningi chuan ama thla ho tu ra alo ngena wang chuan na anei bok nen lingrui po chuan a hnial du ta bik lawi in lama po apum chu aladam mai thailo bok nen a boy pui chon zom ve zela damdoi te chu eitirin thil ei that lo wang le pum ro ka waina in cheu wanga ni ti sha in eitur te chu a siam saka a min ma ti in room lama chuan mu hadam turin a shwai ta bok ruma fangning no panlai thla ka hmu chuan lingrui chu a chong ve hle a ano panlai ngai toiletin a chanu primary school alu puini ti chu a she chuak ta boka in she satlia mai po ni lawin an lo in ngai na viau chin bok chutia anin she tamia lo chu makati hle a fangni mu chung chuan hosan tamai lawin a in nok te chu ati fai saka ei tura min nu chuan fangningi chu kai thawin tlem te tal ei tur chuan a shela lingrui chuan ama chawa mi pa zui le chan chu azota fangningi po chuan a soi ve mai bok a na wangani thule atan a na chu a poimo bera ada masak ber chin thu soin vote ama modan te chu a shila pasal nei angai chan te po chu a shil ta veka aril ru tur don lek lawa alo nor wang le a chung te thlenga a polu wang chuan ngai dam te dilin a puya wangin lom thu te chu a shil boka mu hadam le tur chuan room lam chu a pan ta bok fangningi sing thau chu lingrui chuan lo ho san to in ma se lekha alo hnu che a kum kha chunga ta na in nei arem ti thu chu alo hnu che a fangningi chu thau hlime ti lo chuan amu chu a fu in a hlim ta hle lingrui te ina chuan vakal ngalin chutia lingrui yan avoi khatna na meichia arun shwai lu chu anu te u naw ho chuan makan lo ti hle a lingrui anu in soidu an nei yem ti ya azo chuan zammap lawin fangningi chuan in nei an tum thu chu a soi tlang mia lingrui anu te chuan makan ti in chutianga an voi khat mu na in nei an tum ngal chu an shet hiam lo hle a ashana in bekhomin an ngai dan te chu an soi nak naka alan dan maya chuan fangningi chu a that melan ti in an yai lo tlang viau bok an chut na ngaya chuan le tin an chu le a chutia in nei an tum thu chan le an fa pa anei du chan te chu an zota fangningi la chuan lingrui chu mi pa fel takani a adu thu le in nei tu tu du chan po mi pa mel cha le chelo takani a me chedang zar boy tu a nei reng wangin chan mai a hlau thu chu a soi ve dua soi ho le tu ra an kal khom lai chuan lingrui chuan chutia a fak le lutuk chu alo khapa fangningi la in alo ngai poimo lo na sa anu te po an chutna chuan lo le le in engtia re nge anin sha to an zot le a ninga alo ti ol sam le eta ala rei lo lutuk chu makan ti in an ril ru chu anwa le ta deu an kalson le rwalin lingrui chuan ninga chawati chu a hauzu ya do to soive tur chuan alo ti fangningi la chu a konfi na samai si lingrui la in anu te unaw chuan an shet hiamin a ring cha box si lo nen a buai ru khop maya an chut na a an ron let le nu chuan fangningi chu a ming le a chung kwa te an zot le ri a fangningi po in alo la in mel sha tir me lo ti soin thupa chu a choi zuya in mel sha tir na te chu a nei chale a chung ko khosa thei taka changa seilia na ni ti an sha chuan an beng chu a ver ta hle
lingrui nu chuan a falin a fapa chu bia in reilo te chawla shat chutia nupui ne tum chu a chana zota an chhum ko ba wang kha ani yam ti in a zot bok chutiang wang mai ani chuan tilo tur chuan shelin anun chu a chhiat pha vek thei thu te chu a shela a fapa chu angai twa hle bok lingrui chuan a du thlanna a siam fel vek to thu soin sum wang chawa ti ani lo thu chu a soya anu chuan ninga cha ila shat mai cha hi nei tumania inge chandang om sei ti alo ti ve boka lingrui chuan ninga chau in sha chanan atok thu chu lo soin fangning inen chuan nu pachatak anni arin ba ka no panlai changa asha to thu soin fangningi ro in asha to lo thu chu a soi boka puitling ani angin athutluk na chu a chian thu chu a soya anu chuan lapom cha lo ma se an chung ko tan po a chat ber tur thu chu a soya a fapa ani anga ama ring tur a ti ve tlat wang chuan lungdam zan lo ma se anu po chuan a nya le tabik lo arang lama in ne du wang chuan fangning chuan a hrisel na a tha in har sat na anayem emo engemo damlo na te anayem ti entir nan damdo ina chuan a shwai nga la lingru yan doctor ani a amale ama ain sha chan thu le a that vek thu chu soima se medical check up chu nei ngei turin anor lui ve tlata lingrui po chuan a hnial zui tabik law zamlo ang takin langma se lingrui room chung alu cha chuan natna ben von le shi thalo lo vein anin nei theile lo mayang ti hlawin room chung lam chu angai ven nga chung chunga lingrui ya aron chuan nuwa engkim a that vek thu soi chuan a hadam ruhwai bok an ho lama chuan fangning chuan arang lama in ne du wangin an chung kwa le an chung kwa in mu khom chu a rota lingrui chuan fangning chung te ala mu lo wangin a she in an chung ko din mun chu ain thlau bok nen an nervous viawa ma se fangning chuan chutianga in en shan na le rem ti lo na a om lo tur thu soin keiman ka ti ni chuan soiselin omzia nei lo ti an sha sa vek ti in hadam tur chuan a shil zuya mipa ang mai chuan a hne mani ber chung ko in mu khom ni chu alo thleng dera voi khat in mu na in nei an du ngal wangin tu mai po chu chhongin soi mai tur po chu an shelawa Mr. Lu chuan afanu pasal turani angin sha chian du thu soin ana thote chu azota engkim chu lingrui po chuan thatak taka changin anin milhlom viau bok fangni nu shon chuan lingrui hlosa chu lo zotin lingrui po chuan thatakin a shilve maya ma se tlemati in anui chu alo za hle a chutiang te chu ni kha chungin ka mang zo vek thayang chu ati chuan lingrui nu te lam chuan lo ngai theilowin an lo hnial le ta poisa chu engkim ani vek lo thu soin chung ko hlim taka annom chu apoi mo ber thu te chu an lo soya fangni nu shonin chan le tum chuan a fapa chuan a ru kin lo khap wata engma soilo tur chuan a signal ngal wat Mr. Lu po chuan lo soi zomin an ngai dan chu apom thu chu a soya an fa te ber anin du chuan ti in an fa te in nei na chu an rem ti zui ta bok an ho don chuan tangpingi lo kalin a shat lawa chuang kwa hial an lawin mukhom chu chwa chalin nang ang mei chia hi du chan tura nei law in rem siam nan poisai mang ti ka shevek ti in thin rem tak chuan a chwa chal suya fangning chuan fiana anei lo ti in an pahni chuan in du tak in nei turan ni thu soin a chian nan lingrui chu a fo pa in ti ta tu tak chuan a kwa deuh kher bok nen tangpingi po thin rim chu nin ain thiar fe hlim le taringot an pahni chu afala in bia in anin nei ma in nei konchak zia fel chu an rela anin nei hun chung le in nei zo an om zel dan tur thlenga ziak fel vekin lingrui po in apum lo lai te chu asiam rema ming chu an sign fel tabok Mr. Lu chuan lingrui chu ana thona hmuna va mu in afanu chu a en kol tak tak thei do nem ti in zona chu anga ba ka afanu mi sia a sha chan em wangin relo te ya chena akal san le mai hlawin afanu chu ado sham sham the ni chuan an company ya share apek ve tur thu te chu asoya ma se lingrui chuan chutyang du le be sei wanga nei tumani lo thu soin lo thong lo tur le fangningi chu
mei che in du tok le ma ni lu zo takani a ama thu che dike muti chi ani sia a sha thu soin en kol thei ngei arin thu soin ka thei nge yang e ro chu ka tilawa ma se ka thei to pe ro chu ka chuang ati ta ka chuan Mr. Lu po chuan a fanu chuan mi pa thlang swalo te sha in a thoveng ta sot bok ti chuan a ol samjok le hun heklo jok nan ti in ani nei na chu an register to pa a shan pa a in nei na bo sai chu du lo ve ve in dan ma a nu pa ni chu an du tok viawani company lama po vote lak ni thleng chawin fangningi paithak tum veka kalkho man ni boka Mr. Tang cha chuan fangningi chu votin ma se Mr. Lu arun lu a fanu tanzonga company nei tu ani na arun man changkai le ta ka chuan chen khat chuan ril ru min zan lawin fangningi chu Mr. Lu hlawang chuan an vote le a ma se an la chak thei mai bik law Mrs. Jawa arun lu ve chuan fangningi lama vote pek le ta ka chuan vote lian nei hoin an vote tak veka chuan pom lo hlom viau ma se a chak tur a chen sa vek to wangin an vai chuan fangningi lama chuan vote chu an pele ta veka fangningi po chu boy tu omlowin company ho tu berni na chu a chel zom thei ta bok chutiang ani le ta ka chuan ngai dan thar nein an project infinity vorlar pa nan lingrui nen chuan in nei na pa ngai tak neya mi poimo tak tak som na chance ti in hlok na an mu tur ngai to in nei na ceremony bo sai ngei chu atum le ta zoka mi hlun chung kwa an ni boka ani nei ni po chu apuin an mi som te po mi pa ngai chung lam ve kan ni a lu chung ko fanu chung ko ro khom tu nei tu tur chu mi pawa nei takani zia chu an soi sep sep hlum bok ma se Mr. Lu chuan an mak pa chu mi thatakani thule ani ang mak pa an nei chu an van nei jok thu chu alo soi ve bok tluang takin ani nei na chu an zo theya ma se na ringot ngai twa ti taka ani nei sana po chuan a secretary nen in bia in na chung chang ngot chu an soi du na lingrui po chuan alo ngai chang ve reng bok chhun lama adin rewanga akena ti a sha chuan boy pui vatin fangningi po chuan nalamda tha in lingrui nen anin po zok nan ti in turdom poya chuan a som ve a lingru yan a in ngai lo thu le taksatan a hri se lo thu soima se fangningi chuan aman a in kep mai tur thu suin a in lui zel ta ka chuan ti in a in vele tange nge ma se voi khat ma ala in ngai lo bok nen fangningin a thok chak ber chi a in pui bok si chu roi watin fangningin alo ngai twa da nangi ro chuan akal lo na sa doctor ani chaudan le anthil ti chinte damdoi lampang ringot soi puin fangningi po chuan ning ru zetin alo ngai thlakara anua phei chuan a cha thlak san ta dai bok zinga lingru ya har chu fangningi bor chhor zeta lo en reng tu mu chuan a phu zoka nizana achunga thil ti aneyem a zo chuan fangningi chuan soipo ka soipei lo ti in ho rotin a tho san zui maka lingru ye ro chu a shil hai hle fangningi te inan thlen chuan kota mi pa pakhat hian lo ngakin fangningin a murwa chuan limti sha zetin apan ngala an omdana anin holo ti a shat ba ka fangningi mi sia naute ang maiya a omta ka wang chuan angai thalawin chu pa chu tunge ti a she chak hle a shoka then khar ta ga chuan anron hoya fangningi chuan in me sha tirin chu pa chu Simon ani in a pateya ani thu a soya lingru yero in Simon an fangningi a endana a ufanu ang cha in a en lo ti chu a muthiam ngal fangningin engma shelem lawa alo hlim viau la yin mi pa pahni te in chi bayero chu anin mel rumin an kut po anin mernat sakton dun hle thunga